CSS a thokten a huwin ni thum chol an la don Mizoram Sarkar Department sanga Central Sponsor Scheme nuaya thokte in telkom All Mizoram CSS Employee Coordination Committee IMCCC chuan Sarkar anthil phu sang te tipuitling tura Mizoram Sarkar annor na atam ni thum chung mass casual leave an la don IMCCC Zero Body Meeting in Thuchua alo siam tongin September ni riat sangni somni panga thlengin sarkar atangin thulom hriat tur an la nei lova chuwangin September ni kwa ni som pakhat sangni somni panga hemi ni thum chung hian mass casual leave lak tur chu kaltlang pui an tumta ti an thuchua chuam atar langa he an thuchua landan chuam Mizoram Sarkar hnuai CSS employees zong ten he mass casual leave hi zom vek tura hriatirna member te hriatirna ani lungrol taka dikna chanvo te hmu theinan thanem ngai zual turin anin ngena tin he casual leave la ka wanga member te har satna tok namani chuan IMCCC in ma alak zel tur thu te an chua tin he an casual leave a hian department sang an oma har satna thleng thei laka te mipui hriat thiam na te po ni an han ngen bok ani kan soitak angkhan September ni kwa ni som pakhat hi an mass casual leave la khuntur ani chu IMCCC te hian thilphut pathum an neya chung an thilphut te chu apakhatna chuan CSS employees ten regularization scheme min siam sakhi kan man ve ngei theinan siam rem ngai min siam rem sak tura sarkarin ngai tuana aseng mi alo le DPNR minister thuron anga IMCCC in representation ni som pakwa thlanga sangni somni panga a kan the lu to lekha minti bo sak le a thlen na tur official hena thleng lo hi makkanti chuwangin regularization of CSS employee scheme sangni somni pali ataka kan man ngei theinan kan representation thelu hi rang taka min ngai tua saka minti hlotlin sak turin sarkar kan phutlat ani apani na Mizoram Sarkar hnuai thok CSS employees ten regularization of CSS employee scheme sangni somni pali hnuaia department rang proposal an hnol zel laia CSS ponilo health department hnuai thok health worker mi som thum pakhat MR skill true PE a convert te he dan hmanga anda nget thi makkanti Induhsakna uchuak hi kan ngaithiam lovin tu hnuah thleng to lo se kan ti he appointment hi sarkarin cancel ngei ro se pathumna CSS hnuai thokte dan lo angalak ti a kan chief minister zom takin kumsang ni somni panga Independence Day lomna a asoi hi na kan ti CSS hnuai thokte dan ang thlapalak kan ni dan lo angalak kan om chuan dan lo anga latu te zong chu dan lo anga latu te chu zong chuaka action na taka lak ni ro se anti nia kan CM khan dan lo anga lak ti khan Independence Day lomna khan alo soi chuak nge ni ke tak pe jon kalo hrelowa hi azia lo le mai ti chuan health department hnuaia Induhsakna uchuak taka PE a convert te hi an ngaithiam lo hle bok ni in alang ani ti hian thilput pathum anon tar chuak ani ole kha kan ngai thatanuala Mizoram Sarkar Department CSS na thokte an din mun an mass casual leave lak tur chungchanga an thuchua dan kim changtele
khami ba ka khan an thil phut sang point pathum te pawh kha kan han tar lang ta a nia kan thria theuh angin CSS na thok te hi an ha ve viau mai a tin an tangkai a sarkar tan hian department sang hian an oma transit staff tangkai tak te ni a department then khata phei chuan na thok wal koina saber tu an ni ti te po in soi taila kan soi sualom love chutiang chuan an a khati lai kara kham nia ma a lo thok te lo senior te an va it sik thil ni lovin an mani aya hlo tam hrim te kha an va mumo ti na po ni lo kham tho pui te ne na hetian na in ang reng thok a chang pei chuan thok tam zawk ni chang te po om ve mai theia chu tiang kara hlo in thlau lutuk in tam hlei lutuk na tho in ang reng si kara anan om te po kha lo hre om ve deuh te po thil ni thei tak te po ni a kha tiang kha ngai tuana a lo lut ve lo thei lofa an lo ha ve via van lo tangkaya thei to pan lo chua ve phei te chuan hlo hanin thlau lutuk lo deuh han om te po kha thil thlak hlel om tak te po ni ve theia tina bera chuan sarkar lam atanga engemaw a nget a regular han be sei thei tur thil engemaw lo in tiam emaw thu lo soi emaw ma han lak zeuh na thil te po a lo om ani lo phei chuan khatiang ni thei tura han be zui chiam a kha thil om tak an tan po ale an mani tan hrim po thil ti om tak thil ti nge tur ani na chen te po kha om ve tlet mai ni chuwangin sarkar department na office a thei top chua tu an lo ni ve na zona khalaya khan thopui te ne na lo le ham thana sang thua lovin thlau lutuk big ni kha thil nuam lo tak ani na chena om ve theina kara khatilaya khan tun trumpo sarkar han karnan han nornan an thil ti lo ti tum te lo puitlin theinan an thil phut puitlin theinan mass casual leave an la kha ani a tisa sarkar lampoina thei china han ngai event rangin an lung dam na tur om ang te ma han lak sak sila du om hle mai a ti kha tun trumata na kan thu ti top na han ni mai te se